February thla kumsang ni sompali ni in kumsom ni pani le ka upa mai chadom takle mahun eng tak nei Philadelphia Pennsylvania khosamek na dia mali ke chu vuri na khome kara chuan thia mu ani tlat mai tunge tol thatu chu ni ta ang tunge na dia mali ke chu tile tol thatu chu chui chwa ani MT sha turin kan video te atop thlengin min long e thlak sak don ya nadia malik hi Indian chhul chuak dik tak ni in Pennsylvania USA kho pakhat Philadelphia hmuna chungkwa cheng ani a nadei hian high school akalai hian Bhupendra Gagan Singh nen in leichin a nget tak nei janin anuna Gagan alan no chuan mo thei khopin ami ze thachin tak te chu a hlo chhotial tel ba ka anun dan de chu ain thlak na sa hle a nadei hi zernangai na mi tak lekha zerpe me chizak zum le tong tam lo tak mai ni chin kha ani a ma se Gagan nen in leichina ani nu hian ami ze dom tak te chu kalsan ta phe phewin heti hunlai vel hian nadei hi kumsom paruka changa kumsom pasari vel chau alani a ti chuan nadei chuan engtiklai po in Gagan chu azar boy emoti tur khopin amanga ina chu alan tena sa emema an school ate chuan midang bola in thup tum ni lem lo chuan Gagan chu bia in athli thlai renga chu mai ba ka school an ban vele in atangin Gagan chu phone call in abe chhun som le thin boka chu mai alani lo Gagan bula awm theinan hun ol a in siam sa thin hle ani amai ro chu nadei chuan achung terem ti lo chungin Gagan chu amu fo thin boka lo ni a chumi awangte noi chuan a zerna chuan a thlaniam so hle a ma se nadei chuan poiti na anei shan lo no pangte in mangaina chuan amit adel kan ti thei ome heti lai mikin nadei mi ze in thlak danglam na sal to ka bang chuan achung te po chu an mang ang thin hle a ma se nadia I chuan Gagan chu amang em awangin ariru zong zong chu apek vek ba ka achung ten an mangain awanga thucha an shal zong zong a chuan abeng chu achungong lui thlata ani na taka chuan a zerna tile achung kwa de chuan anuna hmun an chang to lo ani ber nima sila nadei chung ta chuan Gagana akal san theinan an thei to ki nadia e chu an khwa kher sa hle a ma se nadei ero chuan achung te chu kalsana ammangai Gagana bula chen ve thoi thoi chu athil du ber alani zok thowa ti chuan lulul ta na fam chu Gagana le nadia e chu in nei lem lo chuan an cheng dun ta nge ani hemi nu hian nu pa ang chi a cheng du ni ta bok le mangai na par tlan mek nadia e chuan a ruak lo ani ti sha in chutia ammangai tak fa apai wang chuan alom emema reilo te an chen dun hnu lok chuan papa dum tak mai an nei ta chu ani a ma se heti hunai hian nadia ile achung ti in kar bo ruak ero a thalo hle a chuti mek lai in nadia e chuan achung ko thar chau chu angai to na da in ama chung ti ero chu biak po abengai lo ani ber ti chuan hunaliam zela kumsang ni som pahnia chuan nadia malik chu naupang pathum te nu lo ni ta bia rengin an phak ang tok chuan an hlim ve thin hle a ma se February ni som ni pariat kumsang ni som pahni alo in her chwale mek chuan nadia ile Gagana ti danglam vek thei dor thil chu alo thleng ta thut mai le February ni som ni pariat kumsang ni som pahnia Gagana te no pali an fanu thlathum lek mi chu an leng chhuaka chutia hlim taka tu dangai lo te an omlai chuan thok le khata an fanu chu thoklama har sana ani ni ti hria takin aron tho tha thei lo thut maya chu vele nadia e chu amang ang nga hle boka chuta rang takin Gagana nian chuan an thiamang tokin an fanu chu chan tumin an beita a ma se engma ti thei an nei lo chutaka ra Gagana la chuan lo om puila min chan pui turin police call ngal bokro ke chuan engma ti thei ka nei lo ti chung chuan nadia ile afano chu atlan chhia san dei maya hemi nu hian nadia fano po chu lo pa ngai chhotanin police le medical team te po chu an lo thleng ngal bok nen nau te chu a theiang anga in dik ngal ani a ma se engma ti thei om to lo nadia in nau te chu ze om dewin ngai ma se alo thireng to zok alo ni ti chuan nau ti thi chan chu hriat tumin postmortem ngal ani a ma se engma hriat thei ani lo ba ka nau te chuan hri se lo na ani om po hmu tur om mya lawa chutaka ra Gagana la chutianga a fanole abial nu thabaran omlaya atlan chhia san dei awang chuan police chuan an fanu thina chuan an ring hlel hle a hei wang hian police chuan Gagana chu chui chui ngalin nauti thina chuan engemaw taka in nam hnoina ane ngei po an ring hle a ma se an han chui ngel po in
gagana chuan a fanu chu a that nge ni ti ti chang turin evidence an mu thei tlat lo maya engwanga naute chu thingi ani ti chu tun thleng hian hriat ani talo ani he thil a thlen nu hian nadia ile achungti po chu inbia in achungte chuan gagana chu mi tha ani lo thole an hnena kerle tur chuan an non shil a ma se hmangai na awanga midel nadia e chuan chu somna chu lo hnol in chu atan thilpui taklo inchana tur ani theimai ngem ti sha turin I han ngai thla chun som zel ti ang hetia nadia in achungte somna an nol no hian gagana bula chuan ala cheng chun som zela ma se an fanu a thi atang chuan no pahlim tak chung ko nuam tak ni thin kha ke ta phokin thil hote te a chuan nadia ile gagana te chu anin hnial fo ba ka anin haunu sa thin le a chumai ba ka kothial ti in thlak theinin anin kar boruak chu a hmanian chuan adang lam sot ani rungot mai chuti lai mekin an no pa boruak rin set awang chuan nadia I po chu do theilo tial tialin gagana chu chhuasan mai atumta a mai ro chu chuti lai vel chuan nadia I chuan anuna mi thar tongin a hming chu Thomas Singa ani ani hi US Army a hunrei taklo tang to in chumi hnuwa engineering lama kal in hna po ani le atira chuan ade nian chuan thian anga in kom ni ma se reilo te anin kara chuan engimoni aum tatlat mai le chutianga anin kom chhozel ta ka chuan nadia E chuan achunga thil thleng zong zong chu Thomas a hna chuan shilvekin Thomas a po chuan malam pan tora adu sakzia asoi thin bok ani hemi hnu hian nadia E chuan arang theiang berin gagana chu chhuasan turin thutluk na asiam tange nge ma se angai angot chuan gagana chu chhuasan aul samdon haulo alo ni abel pa gagana chuan chwa arim ti lo awanga voidoi lo anin ho pha ba ka annon chu a hlim tak tak thei to lo ani bera te chuan hun le ni te chu ral selin kumsang ni som pali an lo chong kai ta gagana chuan nadia in me pakhat Thomas ati mingpu abiak thin tho chu hre chhuakin chumi awang chuan na satakin gagana le nadia ite chu anin hauli hemi chum hiang gagana chuan nadia e chu ko thlak le in nadia I thin rim le tuk chuan kumkhwa akal san to tho a shilta chuta chu chongkam chuan gagana thin rim na chu ati so sang ani nge yang gagana chuan Thomas a hna chuan nadia hi I hlat lo ani chuan voi khat ma I mule to ngai lawang ti ma se sin awathon takmia maya hemi nu atang hian nadia chuan athlawang hau thei tu tor tu ma ani dalo chu abei dong lu tukin auna pa Khalid Malik a hna chuan chanpuina adil te tok maya te chuan Khalid a po chuan chutia afarno mang ang taka aumani ti ashat no chuan a khongai hle February ni kwa kumsa ni som palia gagana chu kolabia in nadia E chu kalsan turin awashilta ma se gagana chuan Khalid a chu na sataka lo an khum ngal ban bonin chuti lai chuan nadia E chuan tap chungin khongai takin min chanpui ro ti in alo aulum lama ma se hemi no hian Khalidan thil a soile ma in gagana chuan phone chu ada takmak mai voi engmosat Khalida chuan afarno le gagana chu biak tumin abe chhun som le amai ro chu phone call chu chang tu to reng anam to lo chutiang ani ta ka chuan Khalida chuan angai thatlo ema wang chuan police chu phone bia in thil thendan chu chepchiar takin abasoita chu bele police te po gagana te chena hmun lama chuan an kal takngal wata ma se an chena hmun an ba thlen chuan nadia hi emo gagana emo chu motor an lo omya lo mai le chu mai ba ka police chuan gagana omna tora an rin de chu dabwe bok ma se gagana sol nu reng reng chu an motare reng si lo hei wang hian February ni som kumsang ni som palia nadia chungda chuan an fanu bo tho chu police station a kalin case an file ta ani ti chuan police chuan or son zo ke nadia zon na be pui chu an thlak to chara chuti lai mekin police chuan gagana car ni san dum abawani ti sheta bokin gagana chena bolvela chuan car dum lo mole awmna chin sia chuan aranglama report ngal turin thu chu an siam takngala chuti lai vel chuan Khalida chuan afarnu number atang chuan message tam tak adong tutlat mai ma se nadia ini lavin message hondo chu gagana ani ti sia in message sa te chuan I chak law ka chak jok alo hole to lawanga a mel po in mule to lawang ti te America rampum puya po hian zong zong maula khoya ma in hu to lawang ti de chu ani chung a message don de chu police ne na chuan awa soili ma se engma chui chwa tak tak anei thei tlat lo mai hengba ka hian February ni som pakhat kumsa ni som palia Khalida chuan afarnu number atang chuan message chu dong le in nadia ibia ki tu chuan dollar som ni milo thon ro ti le reilo te
dollar za somni dollar za somnga dollar za ni chu thon turin message chu dong le a chutiang deuh cha chuan Thomas apo in a de number atang chuan message alo dong ve boka amai ro chu khalita chuan ibula na dia I om nge ni ti kan sha thena min biak tir la ti chuan paisa chu ka pe yang che ti in awachang le ta ma se ga na chuan naktu ka chang chuan na dia I o in shile to ngai lawang ti in message aron thon le ta ani hemi nu hian police chuan ga na omna an sha thena na dia I phone location chu an chui le ta ngala chuta chuan Washington lama phone location de chu aumani ti an hmu ba ka hemi ma hian New York lama ti po aum ti te an shile ta hlawa ma se Ohio a phone chu ain off ta tlat mai si he wang hian police chuan arang theyang berin Ohio lam chu pan le in wani thak takin ga na po chu an ba hmunge ya heti lai hen ga na chuan police chu tlan chha san tum ve bok ma se an man ta thaw alo ni hetia an man hnu hian police chuan ga na chu nadia ile akar omna chu an zot ngala ma se ani chuan kaloya tur alo thlen huna chau in zo na chu ka sangang ati ve le tlat maya tin police chuan ga na ipte ya nadia I driving license ba ka a phone le car cha bi de chu an hmuta a hemi hnu hian ga na loyar alo thlen hnu chuan ga na chuan Philadelphia lama nadia ile akar chu an hu chhia thu a soile tlat mai le chuta tak chuan police chu an mang ang ta hle a chan chu an car hian cha bisper ani lo wang ani a chuti lai mekin mi te chuan na dei chunga chuan thilpui tak a thleng nge ni a rindan an lo nei ve meka chu mai ba ka ga na hmaya te chuan liam hnu ma hmu tur om nual bok nen police chuan engwange ti an zo chuan na dei ne na anin hmu nun bera anin sual na a nadia in kut athlak na ni in a soi bok ani ti chuan police ten ni engemaw zat na dei son na chu an a thok renga hei wang hian Philadelphia khopuya chuan nadia malik bo tho chu dar zau zelin mi ti po chuan an ngei ven hlom hle nge a amai ro chu kar khatlai nadia I son na an tho nu po chuan nadei chin shia tur ala om theilo thung ma se February ni somni kumsa ni sompali nadia bo atanga ni somna che alo ni chuan Marel Township Police Department of Philadelphia te chuan mi pakhat ni na changin report an dong ta hlau mai le chuta chuan Market Street a 30th Street an ti maya restaurant a chol pakhatin an pia loka ni san kar dum in park chungchang a report chu ani a police chuan chuta an thudon chu pawsui ngal turin chulai hmun chu an pan ngal fata chuta chuan vurina a khu kar dum lo ding reng chu wa hmuin rang takin a chung de chu an bel chiang ta ngala chuta chuan an lo rin hel sa angein kar chunga chuan thomno chi sang sang lo chu an hmu ba ka nadia I kumsom ni pani mi mahun dom tak nei rong chu an hmuta alo ni a chumi hnu chuan postmortem tura ti ni in nade rong chu endik ngal ani a chu mai ba ka simple de chu forensic laboratory lama endik vele tura thon zel ani boka ma se nade thi chan tak ero sia themu mal ani tlatlo chu ti lai me ken fin fi an mumal tak om la owangin gagan la chu man ani lawa ma se khopoi chhosan lo tura sia tir ani thung amai ro chu April thla ron in her chwa chuan gagana chuan dan chu bo chen khopui chu a chwa san ta dai maya nima sila police chuan manin jela da anita a ma se ri lo tia bil di din jela tang chuan a chhuak le ta thwai tlat mai chu ti lai me ki na dei thi chan sha tum chuan police chuan thei to pan chwa zel thowa ti chuan October thla kum sang ni som pali lo ni in na dei ruang an hmu atanga thlariat na ani ta dera ma se engma an chui chhuak thei lo mai ni lovin gagana chu twal thatu nge ni ti fin fian tur thil po hmu tur an nei lawa chumi ani awang chuan detective te chuan gagan singa chuan thu boy or ngei theinan theitop choma se evidence mumal tak om silo awangin khisu an kharmai angai ta ani ma se na dei chung ka chu an na be dong du haulo police chuan khisu close to ma se private detective roin na dei thina thil fel hel om nge ya an rin chu chui chwa nge ni theinan tun thleng hian theitop an na chwa zela chuti lai mekin witness le evidence an omla owangin gagana po thiam no chantir ani theilawa a hnu a phi chuan khodanga nun thar tan turin apem ta dei bok ani chumai ba ka reporter ten komtum ve bok thin ma se ka torni in bi theyang ti ngodin chana a pi thin bok ani ome ole he khi si enge in ngai dan ni vele atira na de hian a chung de tho hi thatakin oise achunga hian thilpui tak a thleng kherangem
eng tiang che in nge tol that tu hian na dia hi a tha ta kang le nge mani in a in ti hlum zawk alo ni ani lo le gaga na hian thiam takin a fanu thlathum mi lek thina atang khan alo in zir chho zawk em niang ingai dan komin lama lo soi chun zom be ro le